doctor le nurse role te chuan nu pakhat nau ve mek chu an kil bial laya naute hi a hun ma a pian awangin zai chua ania ate in asong noi hle uluk taka en kol chun zom angai don ani a hring tu nu po chu kovin anaute din hundik tak chu an hriat tir ve ngala afanu chu adam chua ka ngem ti in doctor le nurse te chu azot ngal mol mai kumenge moza taral nu chuan tleirol pakhathiaron lang le a aming chu Chloe ani nadna benvon chi hrang panga lai nein thoha zunthum le taksapang khingzeng te chuan ati buai thei hle an cupboard ate chuan damdoi a in check khol truna engtiklai point a blood sugar level check reng angai bok chuti chung chuan Chloe chu lekhathiam theile taima em ania University Thabera zirphak ve ngai tumin tran alana sa hle thin college thazual a hriata te chuan in admit ve ngai tumin dilna a the lut veka postman ron lana piang chuan ama lekha tur aom ve ngai to ringin alo phur thei hle amai ro chu awan doina kal tluang zela eng university atangma chuan chhanna adong ngai lem lo mi in zirmi ti taka in lama te chuan experiment hrang bein electric circuit te po asiam fowa nikha chu le khazir mol lain lir theiri a hreta thut mai university atanga lekha ron ken sak tu tur postman ani to ngei ringin man mo takin avadak chuaka amai ro chu abe seilo takin anu alo ni reng mai daya ni chuan eitur le damdoi thanem takhia ron phur hoa anu kalson joklan chuan athil ron hon te chu bi kwalin chocolate bomb chu an hong raka ipakhada chuan damdoi bur pakhat akoma anu hming Dayan Sharman ti injia kal chu a mu chuak ta ani eng damdoi takniang mo ti in angai tu chunjom rawa azan mutur chu anu chuan ron panin damdoi ei tur hi ron pelea chung damdoi zinga chuan chhun lama a mu pil hring ngei mai kha alo tel ve reng mai anu damdoi emo ati kha ama ei tur jok lo ni rengin anu bula chuan enge thilom zia an zot chianga dayani chuan damlo ni lovin aleitu te hming jok damdoi bura an zia thin thu a hrilta ani Chloe ngai ero a thachia chuang lo amai ro chu ati thin dan pa ngain a eile ta thowa light ti thimin mudzai arel ve ngal bok atu khualo war chuan damdoi bur pakhat chu a hol tha a uluk takina bi chiang ta asir le lama chuan trigoxin ti hi alo in ziak kala amai ro chu an herkwal vela chu damdoi bura chuan ama hmingei alo in ziak vele kal boxi chu chuan ati bangbo hle mai chuta uluk takin thuziak chuan potthla a maktak main anu hmingalo in bel hnan ti a mu chuak ta ani azan mutur chu anu chuan damdoi ngai bokha aron ken sak le a amai ro chu lem tamai lo chuan aru kina phor chuak le a tongpong engot chu atum to bi khau lo anu muthil hun om vela aru ka tho chuakin in hnuai lama pan thla a an computer chu tinungin adam doi hming trigoxin chu abel chiang ta ani amai ro chu anu in internet alo ti chiange eng result ma aron lang thei ta hau lo chutia computer khoimal mal lai chuan apia dewa tangin tuemon hian alo thir renga atuka chuan a thian te ho phone kualin adam doi chanchin chu zirchiang vat turin an ngen hloma reilo te a thian te chuan lungdam doi ani tian ron hriat tirta amai ro chu maktak main trigoxin damdoi diktak chu asen ani anu damdoi pek thinero a hring ani boxi chu chuan aril ru ati buai kher mai anu laka chuan rin hlel na le ngai that lo na lian takanei chhota a amai ro chu thudik engma a hril du don lo ti a hrachiang boxi chuan lama movie a en chak thu soin cinema en arota
anu po chuan alo rem ti pui ve ta ani film an en laklo lai chuan in thiar tur anga in soin theater chu chua sana man mo takin damdoi dor hnai bera atlan lut ngal amai ro chu rin lo tak main thil lei tur hian lo in tlar puta ani la aman mo to boxi midang te hena chuan hriat thiam na dilin pharmacist chu ava betaroya anu damdoi pek thin khalek chuakin enge ani avazot taphong mai ani dor ngak tunu chuan uluk takin apil ken lai chu an bi chiang hala amai ro chu abang bo hle a computer thek wang nu chuan damdoi ming dik tak jok chu raidoke na ni ti a hra chuak ta amai ro chu uien kol nan an man thin damdoi alo ni dai Chloe chu aril ro showmin amangang sot khermai chuta Peter hna chuan mishing in eita se eng side effect nge anei thei an zot le a pharmacist chuan zeng nat na hiala thlen thei thu alo hril le tamau mai Chloe chuan thilom zia dik tak chu a hra thiam tan ta aril ru chung ril tot lutuk chu a thota hloi mai chuti lai chuan anu kha man mo takin ron tlan lu ta engma soi set lovin a fanu chu engdam doi emoni hian aron chiu ta pop mai ani ni khoselova azal rai nu chuan anin thur hole ta a anu chuan Chloe chu khuma mutirin bathroom a avain bol sara anua chuan sermoi lo deuh hi a om thua bok afanu ni khoselova a om tak renga chuan angai a thata bik chia lo ni in alang Chloe chu pon lama kal khumin zengdam doi internet a alo zon mu sa diam to chu leiturin a chuaka chuti lai chuan afanu po aron har chuak ve ta ani kongkhar chu hon mayan tuma pon lama aloin kaltlat mai chuta thir kom mangin kongkhar kalna chuan holle rakraka ain hong ta chuang reng lo anu chuan pon lama mun phia mangin alo hol kal dai hi alo nia chung lama tang chuan ti vak ngai na aum lem lo amai ro chu tle rol thuak chak takani awangin chet lak dan turan ngai tua zunga amma saberin tuyan muam chau phota blanket nen soldering na man ruwa chu tukvera awa chua puita ani in chunga chuan room dang lu tumin atol phei ve hret zela tui hmuam mangai boxi a in dai lo hle reife a bei trau nu chuan anu mun na room tukver chu awa thleng phei ta hlol mai a soldering na man ruwa chu an ti sa te a anu room dar thalang cha zet chu a han hol sata ani chu vele a tui hmuam chuan a han phu ve ngal dar thalang chu a khi thata thok le khata a ke ta chuai mai le man mo takin a blanket cha zet chuan pha a himdam takin pindan chunga chuan awak lut theita ani amai ro chu reilo te a thoha aron zwal ta thut mai adam doi hip chi kha alo keng hau si lo thei to ba chakin ama room lampan bok chuan awak pheile a sok la chu a boi tul le ngal a thodeu kok mai ani a to pa chuan asma inhaler ngei mai chu awa dap fu ta a chau chiat ma in a hip man hlawa reilo te aron pa ngai chhole ta ani aron that chhuale tak nu chuan wheelchair manga tlan chua an tuma amai ro chu a step lon kai ve na ber elevator kha anu in alo ti chedai mai du than tur dang nei to heklo le a wheelchair chu an the thla thuaya ama po a in so thlazui ve ngal a du a in a thleng thlama a chuata chuan amutaran mai ani chutia thokan lak wang lai chuan thilmak taka tong le ta tlat mai ake mor zengreng thin chu tlemin ati che theita a anuina adam doi pek thin a ban sana tang chia khan a taksa zeng po alo zia om ve tel hi alo nia chuta tang chuan anu chu miswal le ril ru chhelu tukani ti apom ngal mia mai arang theyang bera tho chuakin a wheelchair a chuan an thu sawa
thei to pachakin pon lama atlan chuak ve ta achak na zong som kho ma a in norkal seu lai chuan lir thei thom a hret a thut mai le anu kar kha ni nge ringin man mo zetin kongsira thingbuk phena chuan an tol pheya amai ro chu van nei thak takin bungro sem kwal tu postman zo kha alo ni rang mai truck chu din tir ngei tumin kholaya chuan avain khal pheile a anin suman thel nge postman chu lir theya taron chukin Chloe chu aron ngai vena Chloe chuan tranpui lo dil ngal mol mai ani reilo te a truck nung lama in nor phein a wheelchair chopa in hlan kai chu an han tuma chuti lai chuan anu kar ngei mai kha aron lang ta hlol mai Chloe chu a tre chu la man mo takin anin nuk le ngal amai ro chu anu chuan alo muvek boxi truck nuwa tak chuan aron ding ve ta chat mai le thin rim taka postman chu ron panin afanu laka engtin nge a chet aron zot ngal zata postman ro chuan in lama a hodu to lo thu le police station pan puya tum thu in alo chang ve thung dayani chuan afanu ani thu le ama mo phurna liaw ani thu shilin kidnap case anga kaltira te an vole ta police call tumin phone alek chuak ngal zat bok vanei thak takin network alawom lo hlawa atum angin police po abethei talo ani postman chuan Chloe chu truck nuwa chuan an hlang kai te a athil phurin alo del mai lo nan film khur hle turin acha mol bok amai ro chu truck atangin an chuk thlachi ale dayani khan a ngonga takaron chiu ta thut mai reilo te a postman chu atlu joi ngal noka ama chuan engma be sei tura om to lo anu che daneng kim lo mutu Chloe chu laule thabar takhian alo tholop hlopa asma anei boxi awangin a om te chu a sep na sa hle anu chuan ka mudna damdoi bok chuan a chiu vele a aron har chuale meu chuan an basement a tang ti a hreta ani dokana bel lowin hunga chuan thil tuiril dum tak deuh ngin ngun hi alo om chowa anu damdoi siam ninge in alang a wheelchair la chu chain manga ain thun be tlata wangin khoya ma akal thei to boxi lo nen a thoi pik thak khermai pindan chung chu an bi kwal vela bom pakhata hian envelope enge moza thi awamu chuak ta chung envelope chu an honga university lamin admission an pek na notification lo ni rengin anuin engkim mai chu mu pha ka ta alo thuk ru bo thina ni ti a hriat chuata ka chuan a thin rim lutuk chu a au tuara dokana thilom te chu avai thlapop pop mai chu mai po alani lova thalak hlui chi hrang hai chua bellein pian puin na eng ma nei lova no pang chakle hrisel tak alo ni reng thin dan te chu ala mu chuak zui chu aya makle rap thak jok ala cheu mai ama mingin death certificate alo renga a pian tiratonga darkar ni hnuwa thi angin alawin recota chu mai baka newspaper pakhata chuan a pian na hospitala nausen pakhat kidnapani thu alawin ziak bok Chloe chuan thilom zia aman thiam ta a pian ni khan dayani naute chu athia a hreom tilutuk chuan mi naute alovaru chuak dai mai ani chu anau teruk chua chu ama Chloe hi alo ni reng mai dayani chu anu tak alo ni ozong lo tina ni chu thok le khata dayani bok aron langle thuta ama hring tunu dik takani lo thu aron soi chuak ta damdoi chi hrang manga aen kol na thin thu le khuwa khira tum em wanga ati zen thu ta thleng chuan a hril ta veka chung thil zong ati na chanero a hmangai wanga a pu hlau thung Chloe chuan a kalsan mai a hlau ani eng hmangai na tak niang mo thok le khata dayani chuan adam doi siam dum tak deuh ngin ngun chu syringe phangin ron lek chuak ta vu mai Chloe chu au chiam chungin atol son ve ngala atopa chuan kabot chunga atol lut ta ani kongkhar chu chung lama akal ngal mak bok
Kapbot chunga chuan damdoi chi hrang hrang alo in hung tuara chung zinga mi pakhat chu tur alo ni reng mai dam chan tur nein in hreto heklo le anu in kong khara ron hon lai tak chuan damdoi chu a in takhnek maya reilo te a ni kho hreloin a om zui ve ngal afanu Chloe thi mai turanga alan ta ka chuan dayani chu a tap le hom loya mangai na mak tak chu awani em adong song tu ni ero achak om te chiam lo mai po a Chloe chu damdoi ina hruain doctor te chuan an lo en kol ngal vata van nei thak takin anun na an chan chua sakta ani zoi muang in ron har chuak le a be sei lo dewin dar thalang pon lama chuan anu kha awang mule ta hlol mai chu vele nurse ne na chuan zual ko tumin an beya emergency button chu a metta ani ala tong thei miaw lo wang chuan engma soi chuak thei hek lo le nurse chuan pencil le lekha puan aron ken saka thei to pa azia mek lai chuan emergency alarm aron la rizui nurse chuan har satna a omani ringin room chu a chua san ve ngala amairo chu thil dang ni lovin anu daya ni ti rik chop mai lo ni nurse sakal bo ta mo tia daya ni chu ron tlan lutin afanuka a oxygen pipe le atom na te chu a phel ngal soka tu ma hriat lovin anin nor chuak ta thut mai Chloe tan chuan a beidon thak te beilet turin chakna renga nei bok chilo nurse chuan adam lo en kollai alo bo dai ti hreta Chloe thuzia chu an en wangwanga chu vele thilom dan chu hrethiamin security guard ne na azwal kota ani amairo chu dayani tenu fa chuan damdo in chuan lo chua san trap to a escalator omna mun an lo va thleng phei to chuak mai turangai an ni to lain thok le khada wheelchair chu a in break ta thut mai le dayani chuan han soi deuh nok ma se anor che thei ta tlat lo an en chian nak chuan Chloe chuan a ke mangin alo ti ding tlat thi alo nia adam doi pek thin kha a ei lo na a rei deuh to awangin a ke po alo chet ve thei to viau mai chutia anin din chil reng lai chuan hospital security te po anon thleng phei ta a dayani chuan silai phor chuakin alo volet ve khar bok amairo chu silai puak dura dayani chu stepa chuan atlu thangal tol mai Chloe chu chan chuakin anu po chu ven him na hnuaya an la hrang zui ngala emergency siren aron ringal ruai bok kumsari zeta veile hnu chuan Chloe bok chu aron lang le a mental hospital a omin tiang nen chuan alo kal ve thei sui to ani nikhat chu ama lo rubo tu Dayan Sharman ngei mai kha vatlo chuak le a thian tam taka nei to thu te soin chung ko pa ngai tak nen a lim so zia te chu a hril sap mai anin kalsan ma chuan Chloe chuan aka tangin damdoi engemaw hi aron phor chuak raka amma a ui damdoi anuin apek thin ngei mai kha alo ni chuta ahmangai thu hril zau pain aka ang turin ative tamaya dayani hlaule mangang lutuk chu a hoi hai na sate video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron silve thin don nia